tiktoker pakhat Alex fresh lampang chok hian a chen na in chu a hrang ni in a soya a chen nei na chuan in chung bung ruat te hi an mani chuan an lo in son le rengot thina a chen na bul rum ruak ni a hria ta te chuan thom te hi a lo om le thina chung thil te chuan Alexi chu a ti hlau ta hle maya mi ter hril la chuan a thil soi la chu a tu te ma chuan an oi reng reng lo maya chumi wang chuan a thil lo record fu te chu social media lama chuan a rum post thina rum khat chu zana hian ama chin tvn la hian he thil hi ron thlengin a lo record ta. Il a fait des petits magnets perdus de la carte de France, il connaît. Il est juste fan de cordon bleu, et ça lui sert énormément. C'est pas possible. Mais oui, et je sais. In chung bung ruat chi hrang te chu an ron che a rum kong khar te chu ama chuan a ron in khara Alexi chuan chu thil thlenna lampang chu panin ava en fi a in hnuai lampang rum atang chuan ama pan zong hian ke pen thom hi ron omin a ron tlan chawa ma se Alexin a bul vel an en kwal po chuan tu ma la chu mu tur an ommi lovani he thil thleng hi a top na alani tlat lo zan ni khat aral le hnu chuan he thil Hlauhawm zet mai hi a ron thleng le a zan rei to thom re lai tak chuan in hnuai lama hian piano hi ama chuan a ron ria en fia tura a chuk thlak lai chuan a fapa ori hian anu chu a ron awa piano omna room a zuk thleng thla chu tu mala chu an lo om lova lekhabu te chu an boma tang chuan ron tla in rocking chair te chu an mani chuan an lo che a rap thlak takani
ama lo ring lo tu mitam tak te po chuan a video an han mu chi chu ai ina tanga chuak tur chuan an ti huai huai hlomani eng thil nge he ina hian thleng ni tang le January ni sompakua sang ni sompakua khan highway pakhat charton Hong Kong a hian motor accident rak thlak tak mai thlenga a hmuna chuan emergency team te chu an thleng ngan thuaya a hmunan vathlen chuan a khaltu chuan anun na chu alo chan man towa chulai hmun lo paltlang tu piang mai chuan chu accident thlen na hmun chu lo pan hna in an pungkhom tu maya chung pungkhom zinga pakhat chuan thla chu lo la in chu thlalaka chuan thil danglam tak mai hi alo la fu tlat maya motor chunga tang chuan thilwar lampang hi chakzet mai hian chung lampanga chuan arun kang chawa chulai hmuna mi omte chuan chu thil chu hreom angpon an ommi lovani motor khaltupa thla rau chuak ani theingem le eng thil nge nia irin vele he thil po hi he thlala tu hian lo la fu lo se chuan thil mak pakhat chu kan chan don ti na nia he motor accident a driver pa thla hi ani nge yarin omani kumsang ni somni pali Christmas ni takhan social media user sare hian Christmas present chu hongin chuta chuan notelem pakhat hi alo tel veya chu thil chuan a fanumit chu alla hle meya hek notelem te hi battery mang an nia han on chuan an zain an lam theya ma se he notelem pangai ve tak nia lang phe na hian thil engemani in thup alo omtlat maya ni tampo an la kol ma chuan he notelem hi ama chuan aron in on tafau maya sare chuan makati in chu thil chu social media lama hian aron posa Esta muñeca se la regalaron a mi hija esta para Navidad y resulta y resalta que me quedé sola yo aquí en mi casa hace como que unos 2 o 3 días y yo estaba acostada cuando sola empezó a sonar y de la nada empezó así pues a caminar pues a ver, vamos a tapar así pero si se dan cuenta no tiene absolutamente nada aquí porque yo todo le quito pues mira si le tocas absolutamente todo se le quita mira si se dan cuenta le estoy presionando duro mire y no tiene para decirle que es que tiene las pilas tiene chung no telem chu am battery te chu phorin an handa ma se chu ti chung po chuan alain on thei cheu maya afanula chuan no telem chu hlau to in aruma po chuan akul ngam to lawa he wang hian arum lama chuan anu chuan la lutin heta hian thil danglam tak mai aron la thleng cheu maya para de moverse, estoy aquí acostada y mira, fíjate, no deja de moverse, no deja de sonar sola, yo no la he tocado absolutamente para nada, la he tocado para nada, la he movido y mírala, y estoy totalmente sola, o sea, es en serio, no hay nadie. Ay, Dios mío santo, ¿quién está ahí? ¿Quién está ahí? ¿Hola? Y es que no hay nadie, o sea, yo estoy sola en la casa, mira. No te estoy mintiendo, estoy totalmente sola aquí en la casa, la niña no está, porque pues la niña está ahorita con mi mamá, la niña no está. ¿Soy yo o la maleta se movió? ¿Quién está ahí? Virgen Santa, esto se acaba de mover hacia mí, se sigue moviendo hasta ¿cómo se llama esa cosa de allá abajo? Estoy toda nerviosa, no hay nadie, yo estoy totalmente sola aquí en la casa, mira, estaba acostada. Ya está bien tarde, son como la 1, las 2 de la mañana y esta bendita muñeca empezó, ya me da hasta miedo tocarla, empezó sola a moverse, a cantar. ¡Ay, Dios! Intentaron abrir esta puerta, intentaron abrir literalmente esta puerta. ¿Hola? No, pues que yo sé que no hay nadie porque yo estoy sola, pues. No hay absolutamente nadie aquí. No tengo más que claro, no hay nadie, mira. Aquí estoy yo totalmente. Padre Celestial, ¿soy yo? ¿Estoy mal o hay alguien allá parado? Esta cosa se está
Mírala. Va para el cuarto de la niña. ¿Qué tienes? Muñeca. Tengo nervios de tocarla. Pues ya son, ¿qué les digo yo? Las 2 de la mañana. Miren, van a ser las 2 de la mañana. Ya fui, ya miré, no hay absolutamente nada. Absolutamente nada. No se logra ver bien por el vídeo. Pero no hay absolutamente nada en el patio. Y pues, vaya, estoy totalmente sola. Totalmente sola, no hay nadie aquí conmigo. No hay absolutamente nadie. Voy la muñeca. Mírenla. Detente. Detente, te vas a caer. Detente. Miren. Y no deja de moverse. ¿Se dan cuenta? Les grabé absolutamente todo lo que pasó con ella. No telem chu ama chuan ron nungin afanurum lama chuan arong kalphei tamaya zo na te chuan zo ta ma se no telem mai ani wangin a zo na chan na chu andong lem lo chu ta le he thil dang lam zet mai hi aron thlenga dar thalang pon lampanga chuan mihring tuai mani ron chelai hi alo lang theya atira chuan soisare hian dar thalanga thil lang sual satlia mai ni tura an ngaya ma se alo ni mel tlat lo he video lo en tu tam tak te chuan an no telem kol mek chu thlarau sualin a possession ni lo poin an chia pai ni chu an ring hloma tren khat rin dana phei chuan he no telem hian thlarau sual eng thil mani tak chu hian chene na hian lak lu atumani te chu an ring hloma tak tak ni thei takang mo Maria Martin le athian te hian an thian nu birthday hi lomin an hlim hle meya ma se heti la hian an be sei hau lo thil danglam tak mai hi arun thlenga birthday ne tunu lampang hoya birthday lan sak zo nu chuan thil danglam tak mai hi arun thleng tatlat maya uluk dawin ilo en teang Que cumpla Que no hay un fantasma aquí, ¿eh? No lo sé. Que no te lo han soplado. No esté soplado. Es broma. Mira, creía que había sido la Pri haciendo una broma. ¿La habéis grabado? birthday bati a chem hlum ma chuan birthday bati chu mu thei si lo eng thil muni hian alo chem hlum khala birthday lom tura Lawrkhawm ho chuan thil thleng chu mak an titlang hle maya Maria Martin chuan a camera te chuan her kuala bati dangla chu pa ngai tak chuan an la eng vek boxia bati thi chana chuan thlarau lampang ani te chu an han ring dawa zo na atam em awangin Maria Martin chuan follow up video hi hetiang hian arun siam lea Ayer subí un vídeo con mi amigo en el cumpleaños de una de ellas, en el cual se apagan las velas de manera un poco misteriosa, sin que nadie esté soplando o nadie esté cerca. Aquí tenéis el vídeo a cámara súper lenta por si alguien ve algo más que nosotros no veamos, que sea más experto sobre la dirección del fuego que puede haber pasado. Realmente ella no estaba soplando y es que en la dirección en la que vemos que viene no había nadie, porque es que el resto estábamos detrás cantándole. O sea, no sé, nos quedamos todos porque ya veis las siguientes reacciones. alo en tu tam tak te po chuan an rin ang chi in Hlauhawm lampang thil te ani chu an ring deuh fur maya Hlauhawm lampang thil alo ni chuan he bati lo chem hlum tu hi Hlauhawm ngal ve tak chu ani mela thi tu pia lampang atang pon birthday lom chu alo la lom ve ve wani mela ni Argentina Professional Football Club pahni Racing le River Plate te football match khel lai hian thil danglam tak mai hi lo thlenga uluk taka en lo phei chuan he thil thleng hi hriat thiam po a har hle maya hetia football match lai fan pek cho mek lai hian thil danglam tak mai hi lo thlenga uluk takin ilo en teang mihring pa ngai ni lo ti hriat tak hi screen vei lampang atang hian screen ding lampang panzong hian chak tak mai hian arun tlana
he thil makna ti zual em tu chu he thil hi helai hmuna lo om mi tam tak te hian an hmu thei tlat lo wani he thil hi camera hian lo la fu lo phei se chuan mi tu main kan hredon mi lo ti na nia he thil danglam tak hian a hma thil om a piang mai chu sutlangin chakzet mai hian aron tlan tlang phei zela aron tlan chak dana tang rengot po hian mi hring pa ngai ni lo ti chu a hriat viau mai he tharau hi in khel ngai na tak te po ani ve mai thei ani Chris TikTok account hi atlang pui thui in video chi hrang ramsa lampanga post na ani thina rum khat chu Yellowstone National Park a hian camping nein zan tlai to taka hian aron ho chuaka chuti aron ho chu na lama chuan thil danglam tak mai hi tongin chu thil ton chu a phone camera chuan alo record ta thil nge ti po hriat lo min dera mai pan hi hian Chris a hi aron ena he thil danglam tak mai eng thil nge ni ti po hriat lo hian thim zinga tang chuan alo thlira chemang lo chuan Chris a hi aron en reng mai ani he thila la ka tanga reilawa chuan he video hi ain cut off zuya hemi ba khi chu Chris a hian e video update anei mai lawa chuwang chuan mi te chuan he thilawang hian Chris a hian harsat na tam taka to kani te chuan ringa mi tam tak chuan North America lama an hmu fo thin Wendigo ani te chuan ringa tak tak ni thei takang mo hetiang ang deuh chia hi April sang ni somni pali khan Jesse James chuan a camping na lama alo tong ve buka an suidan chuan James a kem na hmuna hian skin walker te werewolf te chu an thin ni in an soya ma se James hian an thil soi chu a oi lem lawa ma se heng an thil soi te hi a tak tak alo ni hmelani eng thil nge tun in en teang What the hell is that? What the hell is that, man? Hello? What the hell? Bro, it's got hands. What the hell is that? Oh my god, oh my god. thim zing nim karatang hian James chu thil danglam tak mai min de tak mai hian aron ena James chuan a hlau deuh ni turani thingpe na hian an biru dewa chutia va en le chuan kha thil mit dera mai thil rap zet mai kha mu tur alo to lawani eng thil chi nge niya irin vele a ma chi video mi neng khan thil in ang tak an ni mela eng tak chu niang mo